Thil siam chu tui in ti em John-a Essie? Aw tui tukin van siam thiam em em. A nu te chuan ei tur siam a thiam lutuk alawm. Vaihte a thi thi a, i ti zah thlak lutuk. I nu chu ei tur a siam thiam em vang hian lawm ka neih mai mai le. Tunah chuanin kan pawr tawh bawk a, pa nu, pastor hnenah chuan kan kal tawh dawn sin. E, va kal tawh rawh u. Pathian thu ka ngun deuhin ngaithla ang a, tha deuhin vawm dawn nia aw. Ni e bawihte, va inhlei lo ula, tha tak khan va awm ula, enge a sawi tih kha ngun takin in ngaithla ang a, in rawn in lo haw hunah ka lo zawt leh dawn cheu nia aw, va kal rawh u. Awle! E a pui awm mawi Pathian thu sawi kan ngaithla leh duh a, kan lo kal tawp. Ni e, i hman chuan Pathian thu min hrilh leh la. E, Pathian thu in ngaihthlak duh phawt chuan ka hrilh em em ang che u. In fel thin hle mai in lo kal leh thin a, hei he lamah hian thutthlengah hian va thu ula, tichuan ngun deuhin in ngaithla ang a, Pathian thu ka hrilh dawn che u ania. Vawiinah chuan mihring hmasa Adama leh Evi chungchang kan ngaithla dawn a ni. Mihring hmasa berin a hria em? Ai hre lo. Genesis bung hnih chang 16 atanga 17 thu kan chhiarah chuan ti hian a inziak a. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring hnenah chuan huana thing tin reng rah te hi i duh duhin i ei thei e. A chhia leh a tha hriatna thing rah erawh hi chu i ei tur a ni lo. I ei chuan i ei ni la la in i thing ngei tur a ni tiin thu a pe a. Ka sawi tak ang khan mihring hmasa ber chu Adama leh Evi an ni a. Pathianin mihring a siam hmasa ber chu Adama a ni a. Leia vaivut atangin a siam a. A hnarah nunna thaw a thaw lut a, tichuan mihring chu minung a lo ni ta a, a hmingah chuan Adama a lo sa ta a ni. Adama hming awmzia chu lei sen tihna a ni a. A mak in ti em? Lei atanga mihring han siam ngawt mai chu a mak ti rawh u. Aw van mak em em. Nia, a mak khawp mai. Mahse, Pathian hi engkim ti thei a nih zia a lang a, Pathian ropui zia a lang a ni. Mihring te chuan lei ah hian mihring lem siam mai ila nunna kan pe ve thei miah lo a ni. Mak deuh mai chu maw? Pathianin Adama chu tui deuhin a mut thilh tir a, a mut thilh tir lai chuan a nak ruh a la chhuak a. Tichuan a nak ruh chu Adama nupui tur atanah chuan mihringah a siam sak leh ta a, chu chu Evi tih a ni a. Tichuan Evi hming chu nunna petu tih a ni a. Pathian chu thil siam a thiam hle mai tiraw u? Aw! Tichuan Pathian chuan Adam leh Evi chu huanah a dah ta a, Eden huanah a dah a, thei tam tak awmna hmunah Pathianin a awmtir thin a ni. Nitin Pathian nen an leng ho thin a, tlai tin an inpawl ho thin a ni. Huanah chuan thei tam tak a awm avangin Pathianin Adama leh Evi hnenah chuan huana thei tin reng hi chu in ei thei a, mahse huan lai taka a chhia leh a tha hriatna thing erawh hi chu in ei tur a ni lo a ni tiin Pathianin thu a pe a ni. In ei chuan in ei ni la la in in thi ngei tur a ni tiin Genesis ah kan chhiar a, kan hmuh tawh ang khan Pathian chuan a sawi ta a ni. Tichuan Adama leh Evi chuan huanah chuan thei tin reng rah te chu an ei a, nuam an ti em em a, tui an ti a, an duh apiang chu an ei ta mai a. Eden huanah chuan thei a tam bawk sia, in awm ve chak em? Kei chu ka awm ve chak, thei chu ka ei chak. Kei pawh ka Awle, awm chak, Pathian ni nen e, chuan lian ve ka chak leng awm dun khawp ve mai. chak. Pathian thu kan awih chuan nakinah nuam takin Pathian nen kan la leng dun ve ngei dawn alawm. Tichuan, Eden huanah chuan an pahnih chuan hlim takin an awm a, thei te pawh chu chi tin reng chuan ei a, nuam an ti em em a, Pathian thu ang chuan an kal zel a. Pathianin ei loh tur a tih pawh chuan ei miah lova, ei theih chin apiang chuan ei thin a ni. Chutih lai chuan ramsa zinga hring ver vek ber mai rul a lo kal ve ta a, an bulah chuan a lo kal hnai ta a, a rawn thlem ta a nih chu. Rul chuan Evi chu a rawn thlem ta a, huan lai taka Pathian ei phal loh thing chu ei turin a rawn thlem ta a nih chu. A sual hle mai tiraw u. Tichuan rul chuan Evi a rawn thlem takah chuan Evi chuan thei chu a ei chak ta tlat mai a, ei turin a lo ta. A nih leh nangni nu leh pa ina an phal loh ei chak tlat te, thil tih ruk chak tlat te in nei thin em? Ai nei lo. pa thu awih loh chu tha lo alawm. Ni e, nu leh pa thu awih loh chu a that loh zia pawh hma pawn kan sawi tawh kha. Nu leh pa ten ti suh u an tih chu tih miah lo tur a ni a, ruk ruk te, thil ei ruk te, meizial zuk ruk te pawh kha tih miah lo tur a ni. Nu leh pa te hi kan lei Pathian an ni tih a hriat reng tur a ni. Tichuan, sawi chhunzawm leh ang. Evi chuan Pathian ei phal loh thei chu a lo ta a, a ei ta mai a. Tichuan, amah ei mai pawh chu duh tawk lovin a pasal chu a pe ve ta a. Tichuan, Adama pawh chuan chu thei chu a lo ei ve ta mai a, Pathian thupek an lo bawhchhe ta a nih chu. A chhi leh a tha riahin saruak a ni tih an lo inhre ta a. Tichuan, tlai lamah chuan Pathian chu Adama leh Evi te nena leng ho tur chuan rawn kal thawm an hria a, Adama leh Evi chuan hlau ta em em mai a, an lo biru ta a nih chu. Pathian chuan Adama chu ko thin a, Khawngaih awm, Adam, khawngaih awm, a ti thin a, mahse anni chuan hlau em em mai a, an inlan ngam ta reng reng lo mai a. Tah chuan Pathian chuan a thupek chuan bawhchhe ta a ni tih hria a, Huan lai taka thei a chhi leh a tha hrin a thing rah ei lo tur atana tih chu an lo ei ta a ni ngei a ni tih a hre ta a. Pathian chuan a thupek an bawhchhiat tak avang chuan Eden huana awm tlakah pawh chuan a ngai ta lo va. Eden huan atang chuan Pathianin a hmangaih em em te ni mah sela, a thupek an zawm lova an bawhchhiat tlat avangin a hnawt chhuak ta a. An luh leh theih tawh reng reng loh nan Cherub leh khandaih vir tan zawk zawkin Eden huan chu a veng ta tlat mai nih chu. Adama leh Evi chu an khawngaihthlak hle mai tawh u. Mahse khawngaihthlak viau mahse Pathian hian hmangaih viau mahse la, a thupek an zawm lova a thu an awih loh vangin Liandunpui atan duh lovin Eden huan ata chu Pathian chuan a hnawchhuak ta daih mai nih chu. Chuvangin keini pawh Pathian thu kan awi a pawimawh em em a ni. Kan lei Pathian kan nu leh pa te thu kan awi ang a, len loh tur an tih chuan kan leng lo vang a, ei loh tur an tih chu kan ei lo vang a, thil tih ruk loh tur an tih piang chu tih ruk loh mai tur a ni. Chu chu Pathian thu awina a ni tih in hre reng dawn nia aw. Awle kei chu a nu leh a pa thu ka awih zel dawn. Kei pawh. Awle, a dik a ni. Nu leh pa te thu kan awi hi Pathian thu kan awina te a ni a. Chuvang chuan Pathian thu awiin nungchang tha takin kan awm ang a, fel takin awm zel tur a ni. Tichuan kha kha vawiin atan chuan kan duh tawk rih phawt ang a, in tan pawh lo in awm palh ang e. Ni dangah pawh lo kal leh zel rawh aw. Awle, kan lo kal leh ngei ngei ang. A ngaihno kan tir tu kan lo kal leh ngei ngei ang mang tha aw. Awle, mang tha ule. Bawihte te chu an lo haw dawn tawh ngem aw, tah hian kan lo nghak mai dawn em ni ang. Ni e, pawi lo, helam hi rawn hawna tur kawng tho a nia. E saw, an lo thleng mai alawm. Bawihte, in lo thleng tawh maw? Hei kan lo nghak reng cheu a, i pa nen hian len chhuahpui cheu kan lo tum a. Ia, savan nuam dawn. E, sin ang pawh lo kal ve rawh aw. A nu leh a pa ka hrilh si lo va. E, Esi, i nu leh pa chu kan lo hrilh vek tawh alawm. An rem tih kha kan bulah lo kal ve rawh. A nu leh a pa in phah chuanin ka lo kal ve eng e. Hei le, kan lehna tur hmun chu kan thleng ta e. Nuam in ti dawn em? Ui, a va nuam em em. Ka len lohna a rei tawh bawk a, a nuam hle mai. Thuin awi em a, in fel bawk a, vawiin chu kan han lian chhuah pui chu a nih hi. Vawiinah chuan eng thu ngain zir reng reng a. Mihring hmasa ber thu min hrilh a. A pa rul chu sual lutuk. Hehehe, a ni maw, rul chu sual viau a ni maw? A nih chuan Bawihte AC, mihring hmasa ber chu tunge ni in hria em? Adama! In va hre ve a, a hrilh tha chauh aniang. A nih leh Adama nak ruh atanga a siam kha a hrilh chauh em tunge? Evi! A nih leh rul chu Bawihte kha sual i ti chiah. Engatinga rul chu sualna chhan engtinge tih a? Pathianin ei a phat loh kha ei turin a lo thlem a. An ei a, Pathian a thin a rim a, a hnawt chhuak daih. A ni maw? Chuvang chuanin kan thiante pawn thil tha lo ti tura min lo thlem a nih pawn nangni chuan zawm ve miah loh tur tih ve duh miah loh tur a nia aw. E, in fel bawk a nangni chu thlemna pawh inhneh zel tur aw, thil sual tih ve miah loh tur in fel bawk a, vawiin chu tikhan hlim deuhin hun hmang ro aw. Awle ka ti zawk kha. Tuna tan chuan lo ni leh phawt se. Video dang lo tih chhuah leh vak kan tum dawn nia. Kan channel te min lo like a. Min lo subscribe a, comment te min lo pe theuh turin kan ngen a che u. Chuan share pawh kha lo theihnghilh loh ula aw. Mangtha muttui vek ule.